sponsor tute i lo sawi ve lawk ilang. Main sponsor tu hei LZ Constructor neitu Pu Zoram Chhana te Siung Electric Veng Aizawl an ni. Hauhu Enterprise Stockies leh Equip Ngaizel chuan Thlamuan Su Store New Market te an ni. Juve TV David Riley Daniel Durtlang Unit Secretary tih zawk sir awmna kha lo chhu la, lo pe teh a rinpui kha. An va inthiam hlei ve. Rohlupui Melriat a tih maw kha? A hming tawh hian chuan. Pailawng chu. So so a a thlang fuh leh dawn e so so so. Elizabeth in hnuai lampang atangin control a. Chak zawk tlat a ni. Aw pet Elizabeth i. A rang reuh bawk si. A lawk leh thei dawn em? Pentecost hi defense a. Ding thut la. Ding se kal daih se tiraw. Aw kawi ber lo chu. A tham thiam leh dawn tlat. Aw kawi phal leh ta. So ani ain a rang zawk tlat. Elizabeth strength ropui mai si a. Aw. A aw teh hian count thin a ni. Mahse chuti rualin a bet chiang lo deuh nge? Aw. Aw. Knockout tum khawp mai. Aw. A bet zawngin Elizabeth-in a bawh bet leh a, a awm a awm bet zawngin. Dar beh an phal si lo, awm an beh an phal bawk si lo a. VP te kan ngam lutuk a. Mahnia u chu kan ti ho dawn maw ka ti ngawi reng che a ti a. A phur phur din chin in VP te kan ngam mah mah a. Party ho in min ti ve a nih chuan kan ding anga ti reng ang e kei ka ding dawn tih ngawt chi lo ka ti maw. Min ngan ngaih tih pawh pawh kha an hre lo mai thei a chuan ka awm chak viau a. Ruling party ni lai pawh engemaw an tih ngam leh mai mai a pawh hmu ta ngam lo nia. Ni tuai tuai pawh. Tunah te khanin kan bak ang ti ngam tur a ti zawk tur lo ni em le chu a a ti pawh zing a chhungah phei chu a ngawi mur reng a le hei in a tum ve bawk sia. An ni hi July Hall i title fight title chu in inbuan mek te an ni a. Aw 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 a hnung lamah a lut leh tawh. A rang lo e. A sir zawngin a nawr a. Tak. A chung zawkah tang leh ta Eli hian engtin nge tih la awm a ti bet thei dawn em? Aw referee a count leh ta. Saw nge a innem kan mai loh le tiraw? Aw. A thaw len a, Elizabeth-in a la leh ta a ni. A thaw ngan a tan a, Elizabeth-i double a ke a lut leh ta. Aw, Pentecost hian lo ka a lo defense tha tlat. Aw. Elizabeth in um zui a. Aw, a ke a lut. Aw, aw. A hnung lamah aw, Pentecost hi a inveng ve ta. Elizabeth i chau ve deuh tawh duh ang a ti thei lo mai a ni. An inbei chhung hi chu a rei miah lo plan pawt em aw hun an hmang rei lo lutuk. An hre haw dawn ni. Aw haw aw haw chawi tu ami Elizabeth-in. Ti zawng khian a hnung zawng khian saw. Aw Mizo in chawi ah hian in chawi kang hian Chu chu lawm Elizabeth-i thiamna chu an in chawi kang hian an in ram hleih sia. In bawh ve te nen a inang reng a tin. An chhiar leh thin a, vawi sawm thleng i an chawi tan theih chuan i hemi an thawh an an khel lai mi thawh hi aw an round a niang chu hemi hian la Pentecost hi chau deuh awm a ni chu a attack thei tlat a attack thei tlat a la chau lo la chau lo. Elizabeth-in veng thiam a. Aw, hetia chu chak lo an awm reng a ti point pawh hmu an dum tawh chuang si lo chuan referee a kai tho mai zel ni. Aw, a va mawi em khang a chu. A rem tawh lo tho lo ang.